e khovela hian nun om sanei lo taka mang dam chu nga engma hlot hian nei lo midang ta tangkai lo mi nok sak ni tin hun khoral mai te tan chuan nun le thina hian danglam na anei lawa an taksa nung rang ma se mi thiang tlup an ni ole thi ilau thinam le thi I hlawa wang khan engma zui ngam lovin in chunga tombo rang po ni la ila thi ngei do ni thi ma bak vek kan ni ya nang ke I mangai te I chung te nang ma kho tu te le voina I mu I mel she lo te po kan hun alo then me chuan eng mai min chan chuak thei do na wani chuan he thu ti khi za zum na le tlan chian nan mang lo la he khovela I hun nei chun om zanei tak le huaisen taka mangjok turin nang ma khan in phalna in beng che ole nunna pakhat chia ineya he khovela hunin chintok aneya I hunaral mai ni thei to pin nungla huaisen takin ni thinlung du tak chu thu pha choi lovin zui la engkong po zola at ange I he nang ma I tha zong te I thiam na zong te khan ma chon nga mang che ole he khovela I du tak zui turin tu ma phalna ima mo lawa tu ma phalna dil ngai song che chumi chu ka thei angem emo ka thinlunga vei em mai ka neya ka ti thei ring emo tu phalna ma ti lo la midang phalna ima mo lawa mitam takin I tumna te an thop lawa an tran pui kharla wang che I thei to pi chuanga I du chu I chu yang midang ini ta na an du sakchani lovin nangma du nge kha zui la I lo chamta ni point in zin na tha em ani ti kha shreng ang che be ma salawin engma an zir thei lawani ti hriala idam chu ngin lo cham lawa I om renga ni chuan engmai puitlin don lo idam chu nga nun om zanei lawa nun chu thi a in a lo ange I lau zo khang che ole thi na pumpel tu kanum lawa thi na in inun kong khar aron kik huna chuan inun ithlile tanga mi soi setil ho wanga I du zong I zui ngam lo te lo cham I lo wanga I du ngam lo te I sha chuak oi anga chuti huna chuan in chir ringam le chuti huna chuan in chiu lo ringam le thi tur tho na chuenga tinge keima du zong ka lo zui lo ti in zot nge yang I thi do na hunin nei to lo ka kher lovin tu na tangin irel lu in siam thar la tu na tangin I malam hun chu thazokin hun mangla I thi ma nge in I thi chan tlak thazok I nangma I hriate din nangma masona tu te zok ta la I thinlunga kau na chu ngai thazok ta la midang ngai da ni lovin midang in tura an pai sei chani lovin nangma du anga in ngam kha apai mo em ani ole I du zong suang tin ngei su yang kalkong tuana mason tu ni tin ma la I thinlunga hlau ma se I masona tu ni si kha ma I son ngai ni lau em chuin I thu thei do na wai shat point teluila in chir do na wani I tuma wangin in chir do na wa I hlau na I ma chon ngam lo wangin in chir zok do ani ti kha lo shata la ole top nan kana thi nek do na wang hian thi na hi zalen na petua chengai la ato pa kan chan tur chu an veka wangin I nei song lo buamin I thinlung chu ngai ve em chu I lot le tumin sualang che he khovela thil lo ber chu engkim I nei chan ngam lo hian ni ya engkim nei turin engkim lo huwa pathura ni maro chu I hring nun ban da chu nangma thu ani chuwang chuan he khovela hian thina ma chon tur chuan enge pai mo per kan ti chuan kan thi chan kan du ber hi apai mo em ani enge thi chan ta nai du kan ti chuan I thi chan ta nai du chu apai mo pera chuan lali suwa ani chuan lali suwa hi thi chana ta na pai mo per chu ni ya he khovela kan dam lai ka lo ti thin thuri lo mo tin do sei mo ui re mo tin tu in khom that pe lo nai mo tin ru lo pue ta thian te ne na suwa rong bo lo te mo atamanga khanga kha tu man thi chan atan kan du lo ani tu man thi sa ta an du lo wa kan thi
kan ruang chunga tu man kami ka soi se kan tu lo ni soi se kan tu chu dam chunga chona in khom thabe ya camping ate lut ve ya emo tin dam chunga chuan mi te tang pui ve chin mi te tang pui ve thina mi dang te tan mal som na ani thina sin mole tia kan that na line e kha thi san pi ta kan du fe ta ni chuan voi ni tang chuan thi chan pi ta rai i du lo ho inun suwa zong tu na i chin than mek inun thalo zong thi chana ta nai du si lo ho kha an tang kai lo wa chuan i thi huna thi chana ta nai du ka tu na du pui me ro chuan chu atok nan kan khar duwa thi chana ta na i du kha enge hanin ngai to fang la i ruang chunga inu le pa te ne mo ai nau te ne moi fa te ne mo ina lo soi se i du i thi chana ta nai du kha tu na tangin nu piang che